Tunah hian in kan buk kan thleng chiah hei Nghangiai a nia hei. Hei hei hi Nghangiai a nia hei. Hei hi kg khat vel a nia hei leh hei ka lo sat hman a hei. Hei heng te hei heng te tian ka lo sat hman a hei hi hei leh hemi leh ka sah sa leh hei hi kg khat vel a ngai tel a kg hnih vel nia hei kg khat bawr vel turah ka ngai a chu chu kg khat vel tura ka ngai hi hei hi hei hi. A tum a nia chuan helaiah hian hei sangha dang hei pakhat pahnih pathum pali hei hi kan awk a tun hi dar ang zat nge ka hre chiah lo va hei kan in kan buk kan thleng chiah a naktukah hianin khutah keitum lui chhuah kan insawn dawn a ni. Chuvang chuanin zaninah pawh vawiin tlaiah vawiinah pawh lenkhang kan zut fai hman lo va, hmarawh chu naktukah kan awk tem emaw awk tam emaw keitum lui chhuah lungmuat leh nawt chal tlang inrina kan chhuk thla dawn a ni. Chutilo chuanin helaiah sangha hi kan Tum ang pawh kan inman dawn lo a hei tlaiin tlem a zawng ten kan indep a hei lehkha khawngin kan inkhuh vek a tian hei hi zan ina kan man ania naktuk lamah te kan la en leh tur a ngai ila chiang taka hmu duh tan hei hei hi ania hei hi hnatun ania. Nghatun hei hi nghatun a ni hei hi hnaphek kan ti mai thin a hei hi pali kan man a hei sangha lian pakhat hi ka lo sat ka lo sat hman a helai a sa hi helai ka dah a hei hei hi a lu a nia hei hi. A lian tha khawp mai hei tia khai pawhin ke khat aiin a rih ka ring a ni a rit khawp mai hei hi a hmui hmul ah kan man anga kan tham anga ka theih loh leh hruiah ka rawn thlung mai ang aw hei hruiin ka thlung a tian hei hi hei. Kg a hring hian buk ila kg khat aiin a tam ka ring a ni. Awle duh tawk rih phawt ang, chaw pawh kan lei lo kan tlai ta.